Mr. Wheelchair Official Channel atang India kan lo hria danin voin mars ni som ni panga sang ni som ni pathum khan in veng luang muala ruang ha munin kan lo hria khonga in ừ ruanga in mu da na kha I hria tang ang min shil thei ngem le nha i ruang hu na mun hi luamwal L section ania L section hi ku ta lai luamwal veng chung atanga chuklaka hi chal mun te pyramid te central zel veng te kalpel vek nuwa luamwal veng lom tharle akha ania i oh L section kan tia heti lai aveng pui chung atang hina chukla de ka i kan mu na mun takhi kong pui atanga chak lampang deuh hlek mina kalpo lutuk thailo kora hi ania chu chu I achaka khan insa noma chuan insa te khan chhun chol an hmanga han chhun chol hmang kha lui kor kha an ron zawh tha ti chuan chulai an lui kor zawh thang na chuan ruang cheto tak chu an hmua an hmu hun hi tar khat vel ni tain ka hria ti chu hen ti lampang branch roi tu te an ron phone chu roi tu om rem chang ang te kha an zuk tlan thang hala kuang kengin ti chuan police te khan phone baka ti chuan police te nen hmuna an han en hawa ti tu tru te an han ti ti chuan kuanga da in he ta zonuam police outpost a an ron phur chhawa ti chuan chuta tang chuan civil hospital ruang dana da vele ti chuan tu a hian postmortem turkha ni dona oh chuan ama hi I a ruang bula hian ikte pui a oma ikte pui chhunga hian I damdawiina a in entirna leh kha hi lo awma oh chuta chuan murmua tiamaw chu oh I ipte pui kha awa ipte pui ni tura kan ngaia chu murmua tia hriat deuh chu nia a ruang hi a lo che to ang ren khop mai oh ani chuan mi kut tur ni han rin hlel aturang chi po atak sa khan hiam hi ma po mu thei to lo nga ruang chian viu chu a hriat te to lo alu te pawh kha I ru ang vek vek kha ni to tin a chu a thalak te pawh kha a dar to thaw chu bang chu kan soi mai nga I a ko chhung te pawh kha oh I a om mang to lo ni ma kha ai entirna leh kha khan I ni thathum sang ni som ni pathum ti kha nia chu chu I tun thati lampanga thi to kha chu ni hmel pon sema le kha tanga lan dang chu oh a ani chuan khoi khuang e ti po hriat thei lo wanga tun din hmuna chuan nge hriat thei to nge kan na shela wa hi tuna hian rong da na lo me kha ai entirna le kha hi chuan I si Greenwood Hospital a entirna hian PTC entia ase PTC lampang hi kan thloi tu ten an biak khan an lo hre mai lowa ti chuan iden tira le khai pahni na ya pakhat jok chu I kangmun PHC a khan ania chuta chu kangmun ni en tira chu kangmuna om turanga en te kan han ya chu kangmun lampang kha kan police chang han bia ani khan an hre le mai big chi dawa chu khalena ti ya nei lu tuklong yan chaw ta kan te mai no oh chuwa azia mai ani chuanin han soi bel du ang chi te han thual non le du ang chi te nei chuan khoi min sai sakla ti chuan kan du tok don ne nia voin tan ruak char bi ka hi chuan han soi view dan kha kare thiam lo kho mai thu cha du po kha kare thiam lo a mai ro chu ni kare ru lo lang chu mi zo te mai wa mi sing ni mi zo mai kan lo tam to he mai etia inge in le lo mu mal nei lu tuk lo su te nei lu tuk lo wa I vak tam mai te po hi kan lo tam view ni do ni ati te ri ru ama chu mi na en tir chu kan khotlang nun hi I alo cherio ni siam that te po angai view ni ti te kha ri ru alo langa I tuna kan rong char po hi mi bo an soi ho hi chu ani lo de vekin ka sia oh tu ma hian a bo thu an soi poi kan hre lo tuna kan rong char mur mu tia kan hre thmo oh chu wang chuan mi mi vak vai da po kan tiang chu hi tiang hi kan lo tam ta hle mai kan khotlang hi siam that
chu angai ni ti te po kha lo lang ri ruwa chuan oh ai thiếu sợi ti chuan oh ti chuan khalai khan kan soi kim lo khan soi le du chu tuna kan ruang sar hi chung te kan hre lo ni chuan riêng vai te thlan mo lama han zan mai kha kan lo rel dang deuh kha ni chu kan soi bel le hrim hrim oh ei hun chep tak kara pujong ma in kom na hun thatak mai min siam sakai chunga kalom lu tu ko ola kan po lo